Tun hnuah erawh chuan kan inzui tam lo nain tun kum hnih khat chhung hian kan inzui nasa khawp mai a, nichina te tein an sawi eh nimina a zinna ah khan kal dun kan nia, nimin khan kan zuk zin dun a, tin tun hnaiah hian tum li tum nga vel kan zin dun a, kan inzui thin a ah. Vawiin khan chawhnu inkhawm khan eh ka phone a ri reng mai a ih vibrate in ka dah a a inthlahrun awm khawp mai a eh inkhawm ban veleh kan kual bek hlawm kha a thih thu hi a lo ni a mi thawng hle mai a chhan chu nizanah dar kua kan in atangin a haw chauh a ni a tha takin kan inthlah a. Hetiang ang an lo ni mai hi mihring atang chuan mak kha a tih loh theih loh a ni. An sawi belh duh zeuh chu tun hnaiah kan zin dun thin a sawi ang khan khawthlang lamah an inzai ten rawng a bawl a, tin thusawi mi a lo ni bawk a. Ehh niminah pawh khan lungphun khuaah kan zin a, ahh that lohna leh ni danga kan zin ai mai nimin khan a fit a, ni dangah chuan marawh aw ka pum a nuam lo riau mai an tia, ehh darkar khat dawn dawn han mut hahchawlh a eng eng emaw ehh damdawi han nena khatianga tan chang kan nei a, nimin erawh chu a fit khawp mai engmah harsatna pawh a nei lo a. Fiamthu te kan thawh ho a, ah kan hlim khawp. Mahse kan rawn haw lam hian Reiekah khuan mitthi kan rawn ral hawng a, eh mitthi kan ral zo kan rawn haw leh tur kan chhuak kha ngati nge mawni ka chau em em mai a, ka mut te chhuak em em mai a, ka lo muhil teng a tia motor chhungah khan eh kan thianpa tho lo khawngaih nen. eh motor hnung seat ah kan kar che a eh muhil tur ang hian an awm a mahse kan tih tih kha min rawn zawm zel tho a a muhil chuang lo va umm chuan amaherawh chu a chak lo riau in ka hria a chaw ei reng reng hian ei tlem thei lutuk a chaw hi eh kut tum tiat. Hi a ei ei zawh loh chang a nei a ni. Chuvang chuan nimin tlai pawh chuan a chakna khawp hi chaw hi i ei lo va, chuvang chuan i taksa hian chak maihna a awm lo. Chakna khawp hi chaw i ei tum ve teh. I pum hi enkawl ngun a ngai a ni. Hawn leh hun chu doctor ah uluk zawkin incheck la tha ang te kan rawn inti haw mai mai a. Chutiang chuan kan rawn haw ang a, a motor in. Eh Luangmual atangin kan panin ka rawn chho dun leh a, ah thil nalh lo lam ni lova ngai lo ila kan sawi belh leh duh zawk chu helaiah a fa naupang te leh kha tuna mi eh an nula nen chauh a, a zin bo pawh in lo awm an ni a. Eh kan inhriatpui tam loh lai hian rin aiin an lo khawngaihthlakin ka hria a, Dariat velah sawtah nizan Dariat vel khan Mizo Fed-ah sawn petrol kan rawn la awm a, chutih lai chuan eh Tete hian a rawn phone nge amah lova phone chu ka chiang tawh chiah lo ih gas khan lo nei lova tlaiah khan eirawng an lo bawl lo nge aniang aw kha ka lo zawt fiah lova. Chuan aw van pawi ve eng a te chutiang te chu ka nu te pawi hrilh loh te kha a ti avang khan a phone ah khanin an inbiak zawh khan eng nge a ka ti a, gas an lo nei lo va engmah sawi na chang lo hre thin bawk si lo a va buai thlak e aw a ti a, ah ngawi rawh a nih tak chu kan inah chhuk thlai la gas chu ah a awmin ka hria hawn chho nghal mai rawh kan intia tichuanin kan inah kan chawl thla a thingpui te kan in a kan in zo a ah lawm takin a haw chho kha a ni a kha kha kan inhmuh tawp a ni ta der dawn a ni nizan dar khua ah hlim takin kan inthen a vawiinah chuan a thih thu kan hre leh ta mai a ni a a rilrua ka ngaihtuah vang vang chu ringtu vek kan ni a Lal Isua Kristan Kraws lera min thih sakna kan tih thin a hi tawite han sawi tel zeuh ka duah chu vawiinah vawiinah hian thi tirhko pualan thi in ni tawh mahse kan la nung si tih laia hi vawiinah hian Joseph-a chu a Eden bawhchhiatna avanga a sualna zawng zawng chu a thi chiang ta a, a thawh lehna tur erawh chu Lal Isua Krista thlarau nun ṭawmin a tho dawn a. Chu chu vawiinah hian Lal Isua Krista thihna a ṭawm ta a ni. Ani chuan kan ngaih a, kan ui rual hian he mihring harsatna leh buaina kara leng kan nihna aṭang ka ngaihtuah chuan a awhawm phianin ka hria a ni.